office an thlen chuan an boss ber nen an in hual to ti an hriat awangin chu ja chu madam tia kawin chi boyan lo buka chu ja chuan chutia alaka anom dan danglam ta thut chu nuam ti loin a hming pa ngaya ko turin a hril hlom an how tu pa ber nu pui ani awangin midang boy em lai chuan na tho turan tuk ve lo te chu nuam ti loin an supervisor ne na chuan pui theina anayem ti azot ta zoka an manager in na ti tur aron ken ti manan omem ti yarun zo po chuan aban lo phar ngal vatin mase an manager chuan mu kan luin midang ho chu an mel kwal vela an boy thu le na khoi lai an nei vek thu an soi wang chuan nuam lo tur deuh tak chungin chu ja chu a peta sham a mai chana thatta ka betu te chuan a shelo tura nga in washroom a chuan chu ja chanchin chu soin president nupui tur ni chung si a na a thok ve tlat te chu jing mit atlun tum na wanga po in chu ja chung chang chu an zelin kwala an soi zong chu washroom chhunga omin chu ja chuan lo she ve vek thung ma se chu mi te soi wang moi hnual tum lowin a in fui sau thunga na chu a thok na sa zwal sau office mai pia lama ina te thleng chuan na hlir a boy puya a sha lo chen khate jing chuan lo shil bokin a thok na sa le lu tu ke ro aning let ling zo khial chin a chang chuan chu ja chuan holawa na tho tlai war chang te po a nei hial inti hartura washroom lu lok lanin an supervisor in na apek ati zo vek sa chu a document chopa alo bau dai wangin chu ja chu amang ang hle a ati zo vek ngei ti soin a han check nun po chuan a mu zo chuang lawa an boss nupui ani miaw wangin an supervisor chu ja chunga chuan a thin rim ngam lawa apoi lauti in aka chuan soima se amit menga ero chu ja chu a ring lauti alang chiang hle thung atak sa zo tok bak zan tam tak tlai war na tho fo china wangin chu ja chu ni kho she lawin a om thuta atlu ture ro jing an lo dom man hlawin a office lama apom lu thwaya chutia chu ja ni kho she lawa a om chu mei che chen khate ro chuan jing ron kal ti a sha ta wanga tlu de ra an lo pu bok doctor in a check nu reivak lawa chu ja po lo har vele main a har ral po in a file bo ta khan a ril ru chu alwa nga la wa nei thlak takin file bo chu jing chuan a lo zon mu sak hlawa a lepe ka chuan chu ja chu a kal son don ani chuan a laptop screen lock za to turin a shil a document chu jing pa khan a delete sakhi alo ni a na atanga ban tira ni nga la wangin chu ja chu a pa a chan to tur thu jing chuan a soye meeting an nei zo midang zong chwa vek nuwa marketing department na intern tilai pakhat chuan jing chu a na a sha thiam lo anaya wanga a puina dilin lem kwal vela lo tuma thei ngila nei wanga ron le chu ja in ron mu chuan jing chuan amit mein a puina chu alo dil vata chuta chu ja chuan meeting room a chuan lut ve in du tak meeting te chu azo to nilom ni sazu puisa ei turin ka shwa yang chei ti kha ti in du om thei ang berin om kwal vela me chhne na chuan marketing department hian engtin nge aniang internet an lak du sok ti in elo mel fe hian a chong khoma chunu po chuan nuam ti lawin a in thiar film san tawat lem chana ne so lu tuk chu jing meu po chuan makati hle an company sum do na ata na company CEO ne nanin mu chuan chu pa in juka emel dan te chu engi mo hleka a bereng chin te chu jing chuan a thik ru le a abyak thui deuh hlek don te chuan alo in rol thwai chin chu ja ero chuan jing om dan chu shi thiam om point alang lo thunga an company model nen jing chuan interview ne yin an model thar voi khat po ala mu ngai lawin a coffee du dan te le a habit te alo sha thlapa wang chuan jing chu a ril ru boy ru le a chu ja bula po makati thu soi chhuak nge in chu ja ero chuan jangji chu chelawati thu alo soya jing nen an thalak dun te chu enin thalaka chuan jing chu anuya wangin alan dan thu soin thalak le ataka amel te chu a khai khin vela jing chuan i thi ka mi tia lo zot khau chu ja chuan a thik lawa anni pahni chu lem chang anni awangin
tu emo mangai anei huna po adu huna jing chu akal san theya ti a jingan poisai du awangin contractor thleng chu I thlen nge ngai thawani alo ti chuan chu ja chuan thil dang dai soin amu thluder vela a omda no pangchha zet wang chuan jing nui chu azaru hle jing nen an thalak dun na social media lama jangji in a post cha chu zo na a om hnem nga hle a anin kara engi mutak omin an ngai hloma a unaw nu point ron phonin a thalak post chu jing ne na anin kara mangai na panzar na ani ti zongin retreat na sadani thuron shelin thalak chu delete ta thalak dang manga post sam chale tur chuan ron ti a jangji chuan angai lo thu le a chin fel thei thu in lo chang ani na taka chuan chu thil chu atum reng wanga ni a mi te chuan jing nen anin kara engi mo om angin ngai se ado ani social media lama jing le jangji chu soizui hlo na sa hle in mi chen kha chuan chu ja le jangji thalak te chu khai khinin jangji laka chuan chu ja chu engma lo mai ani te an ti a chu ja chu an soi che na sa hle private message te thleng a ron bezui tok om bokin jing kalsana jangji ne na petur te in chu ja chu an ti hiala chu ja chuan she oma ti hle chuti rolin a chan chin chutianga an soi awang le jangji le jing an soi zuma wanga a ril runuam lo tlat chu jing laka ril rudang apuem ni ti in ama le ama chu a in zot hial bok ril runuam lo leng mai ruya omin jing bula po chuan a thu plei thei meu lawa chutia a zezoi ta thut chu jing po chuan makati hle nge chuti lai mekin jangji chuan chu ja chu in hmu puya asoma nuam lo tiru tak chungin chu ja chu avakala jangji chuan in thiam lo mel takin thil thlenga wanga poya ti thu te soin chu ja laka chuan thu pha a choi dera anin kara ngonga neyam ti azo chuan chu ja chuan na a boy pui turan nga awangin soidun na hun pu an la nei lo thu chu alo soya jangji bok chuan a ma ngai om tak hian mipa hne theidan shelin jing chu ana thok lo ho bong nu telum in tur siam sak turin ati a athu sewang chuan chu ja chu a phur hle jing social media lama chu ja chung chang moi lo tak taka an soina te a hmu chuan rang taka chung comment te chu tibo turin ma ala nga la chuti la chuan chu ja chu e tur keng chung ron lutin jing chuan lo en uluk hle a e tur siam sak chu tlem e nuwa chhun lama a pe hel char nuwa e tur a chhop sak le si chu a sha thiam lo thu a soya chu ja chuan chhun lama khan thil engi mowangin ka omanuam lawa tunna chuan a thavek to ti in zangkhai takin a changa jing chu a chhutna atanga thau chhuakin chu ja nai taka ama a chuan a dinga thil thleng zong a shat vek thu ba ka a lepe ka chuan a pasal hwal ani angin alaka engma zep nei lawin a shilve zel to turani ati a boy ni po in atan chuan huna in siam thei thu chu a soibok anu pui hwal tak tak ani lo thu a soi tum na chu jing chuan lo ti to batin a khabe ya a pyai saka chu jia na ti chuan ka she thiame ka thiam lawani ka shil zel tong che a ti ngal zunga jing chu a pum ron na thotin a thil ei tura chuan engya polti chu ja chu zotin chu ja chuan engma a pol lawa ala expire lo bok ati a ma se chu ei tur chu milk to fu ani a jing chuan bong nu te ei theilawa chu wang chuan a pum chun na alo ni chu a shatin chu ja chu a in thiam lo hle zan lama chu ja in ama awanga jing pum na thu awashila wangin jangji chu sup keng chungin jing muturin awakala zan lama apum na thu shelo ang taka omin jing chu adam lowem ni ti te azota supo chu tumreng wang ni lawa keng rem chang anga langin jing chu athlit saka chuti lai tak chuan chu ja po jing ta na asup siam sak keng chungin aron lut ve boka jing le jangji te lo om da na mu chuan in thiar fi hlem le ngalin jing po chuan zui nga la tum lai takin nawa sup om chu jangji chuan nor tluluin akuta taka buaka chu ja po chu a zui thei talawa
School naupang pakhat chu thawmhnaw rawng senno a inbel awang maiin a zirlai pui mipa pahnih chuan chhaiin nuiza siam nan an hmanga chuti lai chuan mipa pakhat rawn kal ve in an zirlai pui nui sawtu te chu an in thiar fi hlim zui ta thuai chu pa rawn chan tu chu tu dang ni loin jing ani a thlavang a hausak pa chu a pian chamlawm pui nan flex senno pe in mipa ani chunga rawng senno angai na tla chu sheom ti lo tur le zak lo turin a fuya chu a flex senno pek chu jangji in sup ken na na aron man nen chuan a in ang che a ma se jingan anu pui hwal chu chhun ei pui tura a kalsan hnu chuan flex chu jangji chuan dustbin a avom lut ta dai Jiangji subron ken na in anga angaya wangle Jiangji chu athik dewa wangin jingjing laka chu jia chu alung oi lo hle a abula aron kalpo chuan alo be chadu lawa su po chu ata ni lawin ama ei tura asyam ani thu chu alo soye jingjing ro chuan ata na asyam nge ni ti sha in chu jia thu soite chu enga ma angai shan lawa chu jia ti ngai na shelo chuan a bol chu sil tura ti in akal san ta ringota jingjing po chuan a sil fai ve mai bok zana chuan jangji chuan chu jia churon bia in company a khan jingjing le ama mutura kal anga in soin office ta changa a chwa le dai sia wangin a byak man lo thu te chu a soya chu jia chuan a thu soi zong zong te chu lo oi le ngal thlapin jingjing nen an om du na lo ngai koi deuh te kha ain thiam lo le nu a Jiangji po chu pa ngai taka bezomin Jiangji chuan a ma ngai ang takin jingjing ril ru hne dan tur ti in jingjing ngai nat lo zong bok chu a shil le Jiangji thu zo min chu ja chuan jingjing bula om dan mol a zonga a om dan maksak zet chu jingjing chuan lo she thiam thuain a chana zota chana a mu lo awanga kaisana lopun idu emni ati chuan aril ru ni na in person hle wangin chu ja chuan ha thlak ti setina kalsana chu hleilawa jingjing thil da na phun hlak hlak chungin avatify tadaya ma se angai to lawala ya jingjing crystal papi chu atike ta vek chu thilawang chuan jingjing chu athin rim hle a chu ja in ngai dam di la tumpo chuan vin tak hian ama chwa san turin alo shil chu ja chuan thil thleng chu Jiangji shil le ngalin engtin nge ati ang ti in avasot Jiangji chuan ama om ti ri turin alo shela Jiangji chuan ti pal om tak anga langin jingjing chu chi thalak le asyam saka wanga alom thu avathon ngala anu loka ati palani thu chu asoi zui le abe sei le du ange yin jingjing chuan achi asyam tir na chu siam tir tura ne wangin an byak po theina tur chu adila Jiangji chuan order ala ngai to lo thu soin adu ani ero chuan achi siam tu nen chuan mi mal taka anin shata wangin apui thei tur thu chu asoya arwa manna anga thil akal tluang zel chu Jiangji chu a hlim hle Jiangji thuron angin chu ja chuan jingjing thin rim re hun le abyak masak hun chu angai changa chu tiang cha chuan jingjing chuan angai chang ve bok chu ja in are tlat chan chu a she thiam lawa zo chan tuma kala tumlai takin Jiangji chuan a papi siam zo ani to thu le engtika nge anin pe kang ti chu arun zo ta address a thon tur thu shila a siam na manza te jingjingan a zo chuan poisa aya an ina zan je e du thu a soita zo ka jingjing po chuan alo rem ti ve mai bok an zan je e na a chuan Jiangji chuan crystal papi chu phorin chu ja hne na chuan crystal papi satla mai ati ki awanga jingjing thin rim thu a shil kha chu crystal papi chu ani mialem ti in dot nyal nganin chu ja chu apu a jingjing laka mark score na nu pui hwal mewani chunga jingjing ta na thil hlu taka chung te hne na changa anei po a shelo chu ja chu makati thole a pasal tur chu chik deuh turin ati a athu soyawang chuan chu ja chuan nuam ti lawin a por thu soin room lama chuan alu san ta daya jingjing chuan chu ja bula kalangai thu soin Jiangji chu thla po a thla liam ta lawa Jiangji in apma angai tak tak lo ti le jingjing tan ama aya a tha zol sia alan ti rawang te chuan Jiangji a thian anga alo ngai kha mola in ti in ain hau mol mola
aril runa chu a mit tuit la hial jing chu ruma ron lut ve in crystal papi chungchang a shil lo awangte le avin waka wangte khan ngai damadila chuja in jangji ne na an secret affair chungchang awang po angai dam dil tura alo ti tel chuan jangji nen anin koplo thu chu alo soiwata chuja in a chungchang a shat ve lo thil jangji in a shat bik chungchang a soi chuan I thi kemni ti in a zot chuja chuan a thik wang ni lowin a nupui hwal lempo ni se nupui hwal ani na anga engma a chungchang a hre chiang lo le midangin an hre zawk chu a dik lo ati a jing chuan iti dik chia chu wangin chiang zokin kanin zir chiang du nang ti in room atang chuan a kai chhuaka chuja chuan a thu soi chu lo ngai ko in chhun enga chuan a in pe lo ti in a tang na sa hle a jing chuan pomin a pom chhuak tanol chuja ngai to na anglo takin jing chuan album le ami mal thil poimo chi sang sang chu parcel pakhata hian a ron choi chhuaka chuja chu a chan chin shelin jing chu chung ko pa ngai taka changa selian ni in ano panlaya changin lekha thiam thei takani a lo man po alanwal nge album in wang chunga a mel thale mai ti a chuja ron chong chhuah hlol chuan jing chuan ama emoti in ano panlaya changa a mel that thu in ti thei takin lo soya ma se chuja chuan ama ni lowin a thalak pui pa zok chu alo soi chu ni in chu pa ming chu jang lai ni in mel thavyang ma se aveng him chin ti in high school an zo nuwa a chan chin a sha le to lo thu a soya jing anglo takin chuja chu chung ko pa ngai ve taka changa seilia na ni a kumnga mi ani lain adam lo vaka wangin kumnga malam zong chu engma sha ta nei to lawa komsom peret lo tlinin apile apa in an chung ko din mun chuan lamin college akalan phal sak lawa mase anu in rim taka na thokin akal tir lui ta sham shama college akal na achanga jautong le je kai tinen po in sha an ni a je kai nen chuan in an nalai tam takan ne wangin apasal tur ni hialin angai chen mase jing chu amiti warsak tura pathianin anne na vantir kau atir ni in chuja chuan a soya nathila wanga chuja chu mu group lama Mr. mu mutura kalin na antho zo nuwa dinner ei tura asom tlata wangin ei zui ngala Mr. mu chuan chuja chu a chan pakhat nen an mele mi zia thlenga ain an thu a shila maktak main chu nu ang tho chuan cherry allergy alo nei ve le zel bok nen Mr. mu chuan makati hle a chuja chu wo meichia anayem ti azot ta hial ma se a chan ma in chuja chuan jing ko la donga zan rei thleng a chuak chu alung oi lo sa nen Mr. mu nen zan jan kil dun ti chuja in a shil le phei chuan jing chu a thin rim hle in sum man lek lawin mi pa I dei tamo ti in chuja chu a ron vin tuara a thi kemni ti in chuja chuan lo zot wat chu vele jing chuan om dan chu she chuak thwain a thik wang ni lawin a birthday ani wang ti in chuja chu a rang thei ang bera in a ho thwai turin a shil a birthday alo shat danen ain mil lo wangin ring hleu deu ma se jing chuan Mr. mu hne na chuan chuan lam siamin a ho zui ngal ta thawa ina thlen chuan jing chuan a ID lo mu in a pian cham chu alo ni tak taka a pian cham pualin jing chuan chuja chu ei tura siam saka chuja chuan a tuk lama alom na tur ro man ve thong tur thu chu alo shil anin du thu in shil ton lo ma se jing le chuja te chu anin nai sot le to a apa in ngai zong nang nein anu chu kutte hial athla ka wangin chuja le jing chuan loyar shwain chuja te ina chuan an vakala an va thlen po chuan apa ngai zong po chu lo om ve in anu nen chuan anin hau me ka anu in apa chu chena du thu a soi chuan chuja pi chuan afa pa chu anu pui a chena ni chuan poisa chuja hne na changa an don ngai to lo tur thu shelin in chen du lo turin a foya a thu soi chu zo min chuja pa chuan anu pui chu ngai dam dilin a phasan lo thu a soya ma se jing alo yar chuan fin fiana thatak alo nei ya anu pui chu thlakha chung ringot pon voi kwal lai alo ui re sana ni chu chuja chuan anu chu jing nen chuan an bula cheng turin a shwai ho tari a
chu ja pa ngai zong chu jang ji in chu ja te chung kwa ti bai tu ra a roi lo ni a adu anga a chet lo awangin poisa engma a pe don lo ti a soi chuan a mi chhor chuan jing lo yarin a wa wanga ni ti soin chu ja chung changa thuruk apa hne na changa a sha ta shil chuan jang ji chuan poisa chu a pele ta tho jang ji chuan chu ja chung chang thuruk a sha thu le ama chu ja in a sha chuan a ril ru an atle don thu jing hne na chuan soin ama muturin akal don nge chu ja hne na a shil zok don ti in ama a mu ngei theina turin jing chu ja mangin akara chu ja ril ru na ta hlawa wangin jing chuan chu ja le anu te ne na an thil ei tur po ti tur poimo a nei thu soin a chul san le a jang ji chuan rahman na fel fai tak siamin jingan kar kong khara hon sak tur chu tlupal ang takalang si in tumreng wangin jing chu awa kwa a chulai tak chu an thla la turin mi a rwai boka chu ja chung chang chu soin anu le pa fataka ni lo thu te chu jing chu a shila ma se jing chuan kon chika sain pui do na chu ja chan chin a chui khan lo shat vek to awangin a chhong shan lawe eng ang background po lo nei se angai poimo lo thu chang takin jang ji chu a shil bok jang ji chuan a birthday ani wangin lom turin jing chu a soma alo nial ta wangin chu ja mangbok chuan a kar le huna man pui ni chuan chu ja thuruk chu kum khwa in a zep tur thu a soi wang chawin jing chuan a rem ti ve tange nge chu ja wang liao liao huna man pui lai chuan an thla la rutura jang ji roi khan an thalak chu internet lama chuan thederin jing chuan anu pui hwal phasanin jang ji nen arukin hotela anin dei thu le jang ji pian cham an lom dun thu te chu azyak tela chu thu alo mu chuan chu ja chu aril ruana hle a ti tur danga nei thu a soi po kha chu thil wang chu ni ya angai ngal mia bok biak tumina han ko la jing chuan a phone a silent awangin a chang theilo thung jing in an chung chang thu internet lama adar ti a sha chuan a rang thei ang bera ti bau tur le dot ani thu soin a secretary chu a sha tir nga la chu ja chu a mangai ti a in sha chwa pha ta nge ina thlen chuan chu ja chu alo mu hil dera ma se jing chuan ti harin jang ji nin anin kar thu awang chuan anin hniala anin mu chan soi tura chu ja in ati chuan anu le pa fadik takani lo thu a soi ngai don awangin jing chuan mimal thila anin mu thu chu a soi ta ringota chu chuan chu ja thin chu tirim hle thungin an contract chu ti to pa du thu soin a thom no nen in chu a chwa san ngal hotel ria tumina kala Mr. Mu khan ron mu fu hlawin zu in dun puya soma zu chu atem ve zok na in jingan atel lawa mi padang bula zu in a phal lo thu kha she chhuakin Mr. Mu chu anya le ta zok jing po chu an chung chang thu wang chuan a boy le a jang ji in soi fiana ati chwa ve du lawa wangin anin kar thu chu thu dik nge ni anga yan tam hle ama jang ji la chu biak thei lawin om mya bok si nen a ril ru a boy hle a chuti lai ka ra chu ja om na chin pu a she chuang lo bok nen jang ji nen anin kar thu dik lan chwa tir wat wata chu ja shwai le thwai chu a du thu sa mani jang ji fans tela chuan chu ja chu a omna hotela vakal chilin boina an basiam boka Mr. Mu wan lo chan puya zara akal son thei hlau jang ji la chuan lem chan chun som zelin ama interview tur ron kal te ma a chuan raino angalan tumin luak chuak angin ron om der vela chu thil chu rangmang khengin internet lama chuan adar zui le ngal ta reng bok Mr. Mu chu ja chung chang sha chan tumin chu ja te na chuan na vakala sum lom reng a khosa api chuan chu ja boss ani ringin alo be chahwa ma se Mr. Mu chuan chu ja mel shat le chan hlui angina in soya chu veli api chuan chu ja chu no pang chalo takani awanga nei lo tura ti in an chung ko thisen zom dik tak ni lawa an charani thu te chu asoi ta veka Mr. Mu chuan alo rin hlel ange ya chu ja chu abil nu thita u nau nu ani ti asha chuan a hlim hle hotel a kele chuan internet lama jang ji rai thu dar ve la mu awangin chu ja ril runa chuan zu lo ina a rui hle hi alo ni
a roi ril runa chuan Mr. Mu chu Jiangji emoti in an contract chungchang te chu a soi chhuaka Mr. Mu chuan chu a hriatin a bial nu thita khan anin hmangai na chhun zom zel ani theinan chu ja chu a bula a ron tir nia a ngai ta mia Jiangji chanchin a chui chan tir na lama jingjing chuan thil mak tak mai chui chhuaka Jiangji chu meichhia ni lowin an school kallaya a chan chin Jiang lai kha alo ni a Jingjing a hmangai awangin a bula om theinan meichhia a alo in siam ani Jingjing chuan Jiangji in hmu puya somin engkim a chungchang dik taka hriat vek thu a hrila Jiangji chuan a ril ru ang tho a put ve awangin an school kallai khan a chan chin ni in anga ya Jingjing chu a hmangai zia a hril molmol ani ber Mase Jingjing chuan chu ja bak a hmangai lo thu soin ani nen chuan thian an ni thei tur thu a soya alaka be seina nei to lo turin a hril bok Jiangji in Jingjing nen anin kar thu dik taka pon chhuata ka wangin Jingjing chu muturin a kal ngal thwaya chu ja po in thu dik a hriat to awangin Jingjing a hmu chu a hlim hle Jingjing chuan a hmangai thu hrilin chu ja po in contract kha renew le ka du alo ti ve bok chu ja chu a ina hruain contract ang ni lo a tak taka anupui turin Jingjing chuan a soma chu ja po in a lo pomin hlim takin anin fop zui ta vong vonga a top ta